Chibai vek ule. Yamaha fiamthu fest 2017 chu hei zaninah kan lo tan dawn ta reng mai a. Zanin hi October ni thum a nia, hei tunah hian dar sarih leh chanve ri tep tawh a, dar riat a tan tur kan tih kha a ni a. A chung lampang pawh a inpeih tawh khawp mai a, kan judge te ho pawh an thu tawh a, tin kan sound lampang hi tlangval val buang a kan sawm a, a ni buai khawp mai tin active sound lam atangin Hmingthana, Pu Hmingthana active sound te an microphone te min haw tir a, phal takin kan an chungah kan lawm, kan lawm tak zet a ni tih kha kan sawi duh a, a saw hlawhtlinna tur a ni a. Tin chu mai bakah sponsor hrang hrang kan nei a, an chungah lawmthu kan rawn sawi bawk a, tlampang kha chu kan sawi thui tawh lo ang a, hei ti hian hetlai hian zaninah hian mi ih eng emaw zah a inlan dawn a, zanin hi a vawi khatna tur a zan khatna tur a ni dawn a, tuk zan pawhin a lo awm leh dawn a, hei kan hmuh ang hian hetlai hi intihsiak tawh te hei an thu tawh a, phur awm khawp mai a, zanin hian theih tawp an chhuah dawn a, second round lut ngei turin tih kha kan sawi dawn hle. Tunah chuan anmahni lama tengin an thu khawchang te an hria ila tha awm e. Ka hming chu Lalnunsang a ni a, he Fiamthu Festival hi ka ngai hlu em em a, Falkland mi ka ni e, chuan in bulah hian ka rawn tel dawn a, ka lawm hle em a ni. Yamaha kha an ngaisang awm, YMA lam kum an zawt a, Yamaha an ti a. Chuan chuan mahni keeper kan thianpa kha lammual khan a phui mai mai sin, fencing bula lui kawr ah te a ke te han ti tang. Tui tui sempa kha badminton a khel a. An thenawm pa nen khel a, a hneh thei si lo thinrim lutukin tha leh hriam. Lil Zo leh Lil Wayne te kha zai buak i rawk le an la sak kha promote lo mai sin. I lil dun ang. NLUP khan e a zah mawh deuh hlakin ka hria. E mahse mahse kan sawi kan sawi tho nge vawkpui kha la ve a NLUP ah khan a rai thei si lo a kah rai tir pawn a rai thei chuang si lo a zu rui khan mei mei chhun a nia zan ah ina sitting room ah kai lut a blue film te an tir a. Chuan enge han sawi leh ta mai mai la football kha an striker kha a born striker lo sin through ball an pe thin a rim vel a. Kanan veng hu ka awmna hlui in an bon ve hrim hrim a. Tawngtai dam thei an nei a, cancer ava tawngtai apiang thi lo an la awm mial lo. UPC pa kha UPC kan chhui chho dawn mi? UPC me rawn deuh ve thei riau mai a tiang chuan PUC college a chu kal a, enge PUC chu nuam em an ti a, UPC nuam daih zawk teh. Lalusang. Oi. Tha lei la riang. I soi leh tak loh kha ava ui awm em em ti ni. Enge niang aw tih kha ka ngaihtuah a. Mahse sawi suh a tha lovang. A hnu chiah i sawi pawh kha thianghlim lo lek lek a ni. Kha kha kan kan kohhran mipuiin an zo lovang tih kha hlauhawm tlat. Mahsela nangmah ngai reng kha i lo la nia, i lawmawm khawp mai. Aw ka lawm e. Ai fiamthu kan ngaithla fo tawh a, awmkhawmna ah chuan ngaihthlak loh theih loh chi zinga mi i niin ka hria a, chhan chu i present dan hrim hrim leh i hmel leh i posi hrim hrim hi a fiamthu nghal tawh a, dak deuh vah chunga fiamthu thawh thin hrim hrim kha i nia, chuvangin sawi loh tura kan tih te pawh khan dilute zeuh lek lek a, mahse kha kha chu engpawh ni sela a tha kan ngai. Keini lamah chuan kan nui nghal hle a, bul tan fuh pawh kan ti che a, chuvangin i ti tha e. Nunchang enge fiamthu fest chu a ni tih a hmain fiamthu te i lo thawh ve fo tawh thin a, experience tam tak i lo nei tawh ang a, khata i inkhaikhin chhin vel khanin tuna i perform dan te kha enge i ngaihdan min hrilh thei em? Aw zain ka rawn perform deuh khawp a maw, ka rawn perform pawh kha a nuam ka tia entertaining ka tia maw, chuan a thiang zau bawk a, a nuam khawp mai, a tha ka ti hei hi. Chuan tun round atang hian inhlan kai chho zel i ring em? Ahh enge lo entu te leh judge ho ina mi comment dan atang chuan la inhlan chho zel chu ka ring ve deuh tho mai. I inhlan kai ngei kan beisei tiraw a lawmawm e.